in siamte zona te na khani vakal le ngat tiang ti in a tho ngal hluaya enge kan ti berdona zona te na chuan eng thil nge kan vati don po hrelem lo chung chuan Raymond chu ka zui chuak vele ngal mai bok Detective Raymond double-edged sword Episode-2 ziak-tu sangte ren thlei Jona te in hi khatlanar zaria omania wangin chu lampan chuan kan tlan chuak zui le ta a hetianga kan pahnia kan chhuah tam zoka hi chuan Raymond chuan a kara keng mai zela kumlama kan no pangchi atalem lo boka bike khal ai chuan mi kar khala chuan mai kha ha dam zok zia ka hreto a ngoi rengin Raymond a sira chuan ka thu a Raymond a ero angai tuana akal thui via wani ti a hoi heratang chuan alang reng thung biak boilo hun lai takani ti tur hrek hopin kan inzui kual tam ve ta boka biak lui tral po ka tum lem lo khatla lampan chuan tlan thlain narzari lama kan tlan thakua le a pupi el lian dinga te in kan tlan pel thla ti ka hria abak chu khoilai chin nge kan tlan po ka hremu mal lo keizong ramite ina ka lenga ni lem lo chuan ka chuak wak tam lo khop maya ai zol venga hiana kalpo kala kal ngai lo na venga om treu mai kara din nuwa chuan kan chuka Raymond a chuan ma hruain kan sir vei lam kong chaklama building lampan chuan kan chho zui ta ni kong ka puilo in hong sa zona chuan dingin Raymond a chuan doorbell chu a met rizui ral rala in chung lama tanga min lo chhawn tu an om tak nuwa chuan in chunga kan in zui lut tak ngal Jona te in chunga chuan then om hnai vaya mi tele an chung khat laina hnai te ni om tak mi som borvel chu an lo leng ve la ya chutia in chunga kan juk lut chu Jona pa chuan min lo chhonin a minga Raymond an lo ko nal theida na tangin tu te nge kan ni a enge kan ti don ti an hresa ni ti po chiang reng mai Raymond anen chuan reivak lo in bia in chumi hnuwa chuan Jona pa puminga chu a tho zui ta thuaya in leng te hna chuan ti hian lo thulok ula hei kan police lam te nen hian enge mo kan han soilok ange atia kan pathum chuan room pakhata kan in zui lut ta ni room chung kan lu chuan room chunga chuan tuma mu turan lo om lo na a kan lu na chu Jona room nge yani karing thiam ve ngal mai Raymond a chuan puming hun rei tak in biak khot lai po kan tum lem lo amai ro chu Jona phone hi tu na in kolem tia han zo chuan puming a chuan kole athi lim chhon khan police lamin an la a ma se ni khat nuwa khan min ron pelet le maya engma thil dik lo huan nei lo tia lo changin Raymond a chuan a pahni in mo a han ti chuan puming a chuan nilove pakhat zok chau a phone pakhat zok chu a boral ma kar khat vela niang a bo ti thu a soi kha a han ti chuan Raymond a chuan ani le a phone a ti bo chungchang chu han hriat thui deuh te neem a ti bo na hun om angte tia han zo chuan puming a chuan chu tiang zong chuan ka hre thui lem lo ma se tum khat kha chu rin hel dewa nei thu chu a soi ngei maya a soi dan chuan khamini khan office lam na wanga ron hotlai dewa wangin in khom tura ka kal hnuwa ron thleng chawa garasa motor da zo lo chuak le chu ti pal thila tlangwal pakhatin a sut thu le chumi atanga phone chu bowani thu te a soi ngeya a hanti chuan Raymond a chuan ani tak chu mole chumi chungchang chu ka han hre chiang du deuh mai ania thil om dan en hian enge motak in phum chu omin ka hria a mai ro chu tuna chuan engma ka soingot theiri bik lova nakina thu chiang zo kan hre thei ani chuan kan in hril zel don nia atia room atang chuan kan chuak zui le tamaya azana zana Jona te na kan kal chan chu ho ka vati te lul em mi phone a bole bolo zo tur ringo takal chu ho ka ti tak zetani Raymond a ero chuan chu mi chin bak chu han hriat bel zel tul po in a hrelo ani ang room atang kan chuan nuwa chuan kan hotlang zui ta ngala motor kan lu le nuwa chuan kha zong kha em ni kan ti tur chu ka ti tange nge a Raymond a chuan adang enge ti la du ati bak lura ka du ka ti hleinem phone bo thu zo tu ringot khan mo kan kala ka ti vele ngat thung Raymond a chuan o apoimo beran di sielom alo ti bul le vuta enge poimo na chu ka ti let vat bok
enge poimo lo na jok thil om dan han chuk tua khom hian ke thri ni khabum chu ani tlatin ka ria en tirna ang rengin ka han soyanga I hrefi athiam jok ma na rami I biak na thin I phone mang khan rami betala chiteluya local ro ti ta ila rami na za chia I thu ngai poimo ani chuan chiteluya local lang chu tiang ti ture ro chuan I phone ka kol masaka ngai ti na ania aron ti chuan a soitum chu ka hre thiam ve ngal uar mai ma se ke hian phone pahnih nei ta ila rami hne na chuan ka phone pakhat zok ka ti bo thu ka hril nge yang ka ti ve khau thung nangte chuan I hrilang chu ma se tun lai mi hausa le kho sa thei fa te tan chuan phone sing chuang man lek ti bo te chu eng tham ma ani lo mi hne na soi chu atla ka po an ngai lo zok ang chu nangin vi bom khat ol sam takai le yang khan kalpa in phone te chu an le zung zung theya jona po khan alo soi chu kher lo po ani thei aron ti vele a ke chuan chu po chu lo ni ta te reng se ke thri ni chu abum chu ka ni theya ma se jona ve thung kha engtin nge ni venga ani khan hotel chu alo book ve reng nge chuti ni se engwangin nge ke thri ni khabum chu ani kherang engtin nge ka hanti de hu a Raymond a chuan zo na thata kani keipo in chana kala hrebik lo ma se kan hre thuayang ti bakin min chang lo zan ala rei lo na a chumi zan chuan ti tur poimo danga om talem lo deu boka Raymond a chuan in lama min thla kualin kan in kan thlen hnuwa ka chuk san ta a ina ka luta ka bike cha bi la in rami rim turin ka tlan chuak zui le ta ngal da ya Raymond a chuan enge ti zui lampo ka ngai tu alem lo rami bula hlim taka ka om chuan ka du tok viawani thil dang le kan na tho lai mek le kan mabak chu Raymond a kuta lom takin ka da mak mai jing tho ma hi ka ngei lo chu ani chi alo na a ka tho ma ngai lem lo thung dariat le chan ve vela ka phone chu ron ri ngor dar darin Raymond an min ron call ani ti ka mu chuan phone chu ka lakang ngal vota hello ka ti man trok tia Raymond a chuan ila tholo ti ka ria ma se muang chang thei kan ni lo ron chuak ngal vat ro a ron ti ngal zung zunga engma po ka soi man ma in phone chu ada zui ngal mak keipo rang taka tho chuak ngalin ka room tuk vera tang chuan pon lam ka han en thua ka Raymond a kar chu kan kota loading reng to ho na ron met tuar to a man mo viau to nia ka hriata wangin man mo emin ka bata sili par man thiam chu ka bun ngal thuaya mai po phi hau lovin ka mut na thom hno nen chuan ka tlan chuak zui taringot mai ani pon ka thlen chuan Raymond a chuan man mo ve thin ta che ron lut vat ro atia wangin kar chunga chuan ka lut ve ngal thuai mai boka Raymond a chuan kar chu start in atlan chuak zui ta ngal thui po kan tlan ma chuan enge kan ti don tia ka han zo chuan Raymond a chuan kalam ron hoi vutin angoi vunga anui zui vur ringot zo na ka zo che ni chu enge kan ti dona ka han ti non le ta ka chuan Raymond a chuan I in chemo I mut thom hnoi mo po ni se I ngai renga ni hi I in chei ni thasot chuang lova I in chei lo po in I chesot chuang lem lo a hang mi ni te hi lo tha ni hi ti hian I mu tho hlim le du to ka in chei hi a in ang reng thowa lo ti da in anui zui huka ke ya jing tho mai po la phi man lo man mo taka tlan chuak kha ka ni si a chutia ka zo na chang lova min pe hel kual vel chuan kalunga ti oi chi alo enge kan ti don soi mai ta che enge man mo taka chu avut ngai chu ka han ti non le de umak ta ka chuan Raymond a chuan chuti em man mo vut ngai thil chu om love ati le loi si a ka lom lo kher mai chutia man mo ngai si lo chuan enga nge min ron tur chiama in thlak man lovin ka ron man mo ni hi ka han ti vin thata Raymond a chuan ti khan in me violom ke hotel lama khan waleng lut mai tiang ka ti deuh mole dam thluwa ma lo ti in chu tiang mai te chu nakina po ti thei rengalom kan ina min wada le ro in thlak ve te po ka dualom ka han ti chuan anui kura ti khani nal lutu ka lom kan thleng har to don lo ti pa in kar chu atlan chaktir sota reilo te a ken ke hotel chu kan thleng zui tamai bok a ma po kan local to na ni wangin motor handin chuan chuka huna ni ti ka hremai
ma se motor chunga chuan kala thu reng thung iron chuak don lovem ni Raymond an ron ti chuan he tiang te chuan khoya ma chuak chi ka ni lo hi ka lo ti bak hlura Raymond a chuan na poimo kan thok dona in cheina le landan ti vel ngai poimo thei ani lo ron chuk thu aila kan hna kan zo ma ni mai a ron ti vele tak si an chuan keipo chu ka chuk vele tange nge a ken ke hotel lam chu pan chovin kongka puya kan lu hnuwa asir ding lam reception counter lam chu kan pan zui ta ni receptionist chu ahma kan kala min lo dong song tu kha alo ni to lova midang lo thu in Raymond a chuan tu tenge kan ni a enge kan du ti te chu a han soi zung zunga chumi hnuwa chuan in register kha en lok kan duwa ni thum liam ta mi khwal lut le chuak te kha kan lo en chiang vel lokange a han ti chuan receptionist chuan ol samte in le khabu chumin pe ve mai boka he hotel a hian jona thi chungchanga wang khan kan kal to a tin room number nen lam khan kan hriat sa ve kan ni boka Raymond a chuan jona thi na room number zar chu enin phek khat chu a en uluk bi kherer maya a phone phora a thla alak nuwa chuan kawa pele lokange ti in le khabu chu receptionist ne na chuan awa pe vele ta thuaya an in biak na chu kawa hrep hachi alo na a enge mo soi chuan an in bia ni ti ka hria Raymond alu pheile nuwa chuan hotel atanga chuak zui le in lampan chuan kan in khal ho zui vele ta Raymond a chuan kan in lama choron eile mai ro atia wangin Raymond ate in lampan chuan kan tlan tlang zui ta ni in kan thlen chuan anu le pa chuan chon lo ei fel der to a hetiang an hatho lak lo lai kan nei hi chuan anu le pa te hian Raymond a hi an lo ngak ngai lem lova office kal tura an chuak tur chu an kot zola kan zup mu man tok chia kan in biak luam nu chuan in chunga kan lut zuya chutia in chunga kan lu nu chuan Raymond a chuan wala rilpo atram ta lo riau mai thingpui lum phot la thingpui in pa in ti ti ri te ang atia wang chuan thingpui chu ka han lum le ri a thingpui a so nuwa chuan thli in sitting room lam ka pan thlak lai chuan Raymond a chuan o iwa han tlang wal thin em a mai ro chu thingpui lum hi ithiam thei hlol lovani hi han en reng po khana tuilo mel sa a lo ti thuai peka ke chuan I du le in malek la ni mai lom ke ma in ka in mayang ka han ti chuan Raymond a chuan a chutia lom lo ngot tur po ni lo chu a lo ti dam vele thluam thunga thingpui no khat chu la in a han in zui ngal zata chumi hnuwa chuan khamizan jona thi zan khan hotel neitu te fapa kha reception counter a duty a chuan hei hi hotel thla ka lak kha ni a ti in a phone chu aron lek ka nga ming in ziak tlar thladal zinga pakhat chu correcting pen manga thai chiat a chunga jona ming in ziak chu ka muthiam ve ngal mai bok han soi zui chiam turemo thil dik lo lai om ang po ka muthiam ve chi alo a mai ro chu mol mang taka zo na ka zo hian Raymond a thiam takin ka dop chuak thin ti ka hre chiang to a chu wang chuan a engla hi nge thla han lak na chan tur chu ka ti chhun zom ngal zata Raymond a chuan ming in ziak kha thai chi tania a om zia chu kha room kha buk to sa ni a ma se jona kha na lu la na ni lo poin tu emoi na kan sel to nuwa a buk zui ve po ani thei bok chuti rual chuan tun kan din huna chuan ngai tuana akal kuan lo thei lova tu emoin kha room an hotel room a po akil bera om room dang ne na in kara toilet a om boka wanga room phal deuh bi kha jona room atana du wangin khatiang khan ruwa man na asiam ani thei bok a han ti chuan Raymond a thu soi om zia chu kaman thiam ve tamai ani le khamizana hotel na thok duty te ka tang khan thu dik kan hre thei mai don lovem ni kan rin hlel thil te po an ni ho kha zo ti lamin chang thei chu ani mayang chu ka han ti chuan Raymond a chuan an om kher lowang chu wang chuan keima ni zok in thil om dan hi kan hriat chuangai hotel nei tu kha pusang ding ani a narzari veng lama khosa thowani chu wang chuan chok an ei kham huna puminga teina khan vakalla pusang ding ate chung ko chanchin khawa zot chiang chinang che chumi chungin keipo in napoimo kalo thok ve bokang aron ti ve ta thunga ngai thadu tam zok ten in hria thiam lo ang thovin keipo in kan nu chui la hi ka hre thiam lo hul huala ni ber mai a tunge rin hlel tur tunge rin tura
kan nu chui hi enge om zia ti po tun thleng hian kala hre fia tak tak lo ani bere amai ro chu hetiang asi ka kan sik ngat to Raymond lal thazwala na chui ding ngut to hi chu a topa chuan thil dik lo le thil dik zok hai chuakin thil ti sual tu te po kan rek chuak le nge thin tun tuma po hian thil dik le thil ni phung dik tak zok chu kan la hai chuak mai tura ka ngai nget mi aringot mai ani thingpui in zo nuwa chuan emo soyala ti zuin ril te atram chho ve tak viau nuwa chuan tuk thuan chu choma dar som pakhat rik don haya kan ei zui ve ta chawa tuk thuan kan ei kham nuwa ke po in puminga te in lam chu ka pan zui ve niang chu tuk thuan ei khama chuan puminga te in lam pan chuan ka chuak zui ta a Raymond a bike chu khal chuakin kan in lama ho koi kher atul lem lo boka narzari lam chu pan ding zui ngalin puminga te in ka then chuan an lo re thia pa thingtlang lama chiat to komni khuwa kan in len pui thin dan ang te chu ni se an chiat to na ala reilem lo wangin puminga te po chuan in leng an la nei ve nak nge in karinga khopui lama ero thenom khoveng kongka in silo chawa kho sa te po kan in hriat mu mal to lo ba ka mani to ka buai tak vek kan ni tak wang te po niange puminga te nu pa chau chu in chunga lo omin tu mit meima aven thona ngai lem lo boka thut mun te ka han rem fel nuwa chuan an ina ka len chan dik tak chu ka han zo tran zui ngala Raymond an ti tura min hrilang khan veng chunga an din munte an ma ni horiau tuan omle omlo thleng chuan tlang angreng takin ka zot zui ta ni chutia tlang ren rona zona ka han zo ta ka chuan puminga chuan chutia min han zo ta ka chuan ue melama tangin veng chunga rui hlo kan do na konga veng chung mi then khat han vin deuh that le han vuak deuh te po kan nei to thin ti in pe hel lem lovin min changa a soi chu adik ngei po karing ue mele rui hlo do chung changa wangte khotlang pol VDP le JSC duty te chung chang hi soi kai velok te ang nun na hi zong a hlu e maya tu emonun na la tur hian tu ma in chan thato kan nei lo ti ila kan uar lu tu kher lowang chu tianga nia wang chuan JSC le VDP la kan nun chan ta an om thin te po hi JSC le VDP a duty thin te an dem om tak zet mi nun na la turan ni lo amai ro chu a le lama chuan heng rui hlo tia a ru ka rala zuar le khochung le veng chunga sem kual thin te hi milu lul tak voi tam thazaya ngen to nuwa lati lui trang le an trong kam ngei po a khotlang le veng chung himna le alo thiang hlima a zalen theina atana thok tu te lo trong khuma lo tong fo to tu te an ni ve tho ti hriat te la thao me thil ti sual ve tho thlawang kan hauna lama thil ti sual lo ang der kan chhuat thin te hian sual na atingam pa zual ve theini a hriat chang te po ka nei ve fo mai ka soi to ang khan nun na em in lak sak tu te lam tanga tai pong a tran tur ani lo rualin a le lampo kan ngai tu tel ve ngai ti thu zo ka ni e chutia pumingan min chan nuwa chuan ani le chutianga rui hlo do na chungchanga in chet na wang chuan tun thlenga in hu mo phana ta na man zui phana omem ka hanti le chuan puminga chuan a chutiang in mi in eng angin nge kan chunga ril ruan put lampo ka ngai tu azui lem lova a tu te ma hi huat ka nei lem lo a mai ro chu an thil thalo ti kha kan huat zo ka ni a an sima an ti zui lo chuan engma an ma ni huat zui na ka nei lem lova chu wang chuan tuin nge min hu a holo ti lampo ka ngai tu ngai hleinem a han ti chuan ka zo chua tum ang chu ka zo chuak theido na ka hriat lo wangin ka zo na chu ka thlak zui ta ani le veng chung mi le sa te la ka rui hloin man tamber tumin engzat ngein man ka han ti chuan puminga chu angoi vunga e chu tianga min han zo ta ka chuan khu kan kom thlang lama building lian deuh nei te khu heta tang po in lan lur khu mi in nei tu khu KNK hotel nei tu pa khiani a kumli vel kalta khan number 4 zuar thin ti report kan dong tlat maya chuti lai chuan an in khu asam type in pa ngai ve takani an in chu kan dapta a chumi tum chuan number 4 le rui hlodang damdoi lam kai hnoi a poisa chantira cheng nuai zaman vel bor kan man saka jela atan phang nge chumi tum chuan in chunga lu kha phal lo tlat maya asutlang tuwa ka tanga
Ani kha thi tha me win lo tang ve box sia kut te po kan in thlak ta nual nge ni kha a han ti chuan ka benga ver ta zar mai ken ke hotel nei tu pa ming chu ka han zota pu than thong ani thuam in changin chumi hnuwa kumthum vel jela atan chungin anupui fanauten in le lo an lo sak that thu te chu mai ba ka aron chuan hnuwa phei chuan an khosaka changkan sot thule tuna an hotel ke hotel po an pa jel tang lo chuan hnuwa an siamani thu te nen lam chuan a soi ta veka enge mo chen ti zuin puminga tongkam han chak chu adu dana tang chuan palu lul ve tak tin a huai po huai sen ve ang reng tak thil tha khotlang ta na du wanga mi mai sen po lo tong ve fo to tu ani ti ka hriat bel zuita nin van lai zola pel fel orang tia chuan ka ho zui vele ta ni hemini hian Raymond azu khoilama nge akala enge ti po ka hriat pui lem lo wangin in lama ka ho a zinga ma zetamin ron kai tho wang khan mut ka khamchi alo bok nen in thlen hnuwa ngai ngam takin kamu hil zui ta diai mai zanri eidona ka nuin min ron kai thovin ka har hnuwa ka phone ka han en zawa chuta chuan Raymond a message chu ka mungal thuai bok a thuron soi chu a toy ang reng khop mai ka bike kharon da ro ti zong ani a bike chu ui tak tak wanga ni lova kan na tho lai me ka enge mo poimo soi tura nei ani ti ka hriat zo ka wangin a chan po ka chang lem lo zanri ei khama chuan Raymond ate in lampan chuan ka thlan chuak zui vele ta an in ka thlen lai chuan anu le pan lo om lova in khom tura an lo chu ave ve wangin Raymond a chau chu sitting room a lo thuin cigarette a lo zu khuwang wanga ke in zo zial a hnang rim nam chak a hip lu nuam tok lekaru a in zom zataka zu theyang hi ani chu ani ve chi alova hetianga ngai tu na a sen na sat deuh tum hi chuan a zu tam deuh thin ti ro ka hrethung in chunga ka lu thom po chu a hrelo nge min ngai sak lo lui ve hrim zok po ka hrelo ngoi rangina thut ngai na thu renga ke po chuan bezui lem lovin thu thleng ola chuan ka thu zui ve maya meizial ka tan kai ve chi atia chuan jona kha tual thi nge yani a main ok lumani lo aron ti chuak hlola ke chuan ani le tunge kan man don ka lo ti ngal tong thung Raymond a chuan kan man thei tre pang voina ilen na lam chu enge chanchin ti in min ron zot le ta puminga hne na tanga a chanchin ka hriat ang te chu ka han soi zunga puthan thonga chanchin po chu soi mai lo tur chi ani wangin ka soi chiang viau bok Raymond a chuan puthan thonga chu ke hotel nei tu kha ni lom ni a han ti chuan ke chuan oni e engtin ngei hriata ti in ka zot le to wata hotel kan kalma dai khan ka hreto tiamin lo chang bul makin chumi hnuwa chuan jona phone a bo thu kha apai na soyani kha chumi chu a thi ma lok kha ni a khatiang deuh chi a khan jona nu pui ni mai tur ke thini thian nu phone kha bo ve boka heng thil zong hian om zia a nei vekani a han ti chuan ke chuan ka hre thiam chi alo han zo chhun zo mai tur po ka hriat lo line Raymond a jok chuan magiwati mel phiau phuau ve mole ente ka han hril fiang che thil ni na tak chu engma kala hrebi khau lo ma se motor siam thiam chuan a phat rang thlon darani nuwa po hemi le hei hi in zom turani hei le hei hi kil zom turani ti nen laman hrevek thin chu tiang deuh chuan thil om dan hi han rem khom don ta ila khang phone pahni te khan om zia thui taka nei thei dan chu raminen inin zuina po kum enge moza ta lo ni veta a ti chuan I phone hi ruk sak cheila rami thian nu tluang I phone khuruk sak bokila a pahni in kol ta ila tluang I phone atangin karon bia chenga inin nei don to thowa rami hiria chu pui vela dine out ro ronti ta ila nang chuan rami thian nu tluang I emomin tiang dine out om zia chu I hre reng em nui huk chung chuan han tileri a ke chuan soi mai te lo ti bak lukin Raymond a chuan dine out om zia chu choi chuani mai rami te khu dine out pui vela I chome du berbekang reble voklu bai fu nanga sum se ni hre deuh po in kan in chung zola khian in ron eyanga chu dine out chuani mai a han ti chhun zom le hra ma
a chhan po ka chhang pe lo chumi hnuah chuan ti chuan tum nei sa ran ka nia wangin ibial nu ramiria chu apui ngei turin ka ron norang che jonadin mun anga khan ding tala I phone pakhat zoka ka ron bedon che ti na ni chu nang lain rami bulamuta I kesir khirhet shuta hantlo thuak te khai lo chak ve to via wani phei chuan ol samte in ka thuron chu ipomang ti chuan ke in I phone ka ruk sak che mangin rami chu ka zuk be ve chi abokang ti chuan nang le rami in hriat mi asi lovin mun khata ka hruai khom theiang cheu a han ti chuan ka fia war chuang lo amai ro chu thil engemaw in phum ruero a om nge yani ti chiang takin ka hre thiam ve ta thung hetiang thil kal kual ching chi vet le in bat nok ni ai nuai ang hi ngai tua thil ni dan om huna tanga ngai tua chuak tur phei chuan ka ngai tua na poina phak heklo chu wang chuan ngai tua lo lo hi a ha dam ka ti jok Raymond chu angoi zui wanga chu ti lai tak chuan kongka chu ron in ki karin Raymond an lo chhawn hnuah chuan inspector ramte chu in chhunga aron lut zuya amai ro chu kan pu ani ma atanga thian anga lo in kom hrep to kan nia wangin office lama lo hi chuan thian komin kan in kom bor tho aron thut hnuah chuan Raymond a hna kan hnu chui lai chan chin le kan thlen to chin te han zotin Raymond a chuan kan thlen chin le kan hriat chin ang chu a han hril chhong ve zunga chumi hnuah chuan inspector ramte chuan phone ron phorin hei hi jona phone pakhat zok a bo lo zok chuan ia kha alok po phel sa ni kha in du to kin lo bel chiang ula naktu zinga farsawara office a ron da let liang cheu in lama ti tur poimo ka neya ka hosan don cheu atia ading chuak zui ngal Raymond anen chuan kong kabul thlengin kan vatha chumi hnuah chuan sitting room lama let le in phone chu Raymond chuan a han lakanga screen lock po omlo me en ruala du khoi kual thei ngal mai ani wangin a han met kual zunga chuta chuan message pakhat hi ron tilangin enro karin ange in thila kal nge ye ti in hei hi Katrina thian nu chu ani hi message ron thon tu nu chu Jenny ti in in safe kal nge chumi hnuah chuan Raymond chuan tuna chuan kan hual zim ta via we nimina imut bu lai khan Jenny chu ka zuk kom to a ani phei chu a phone ti bodan po adang deuh an in thlen ma thim deuh lai a kal lain mi pakhat ama tok zongin ron kala chu an a phone ken lai chu po thlak sakin atlan chhezui ta ni in a soi an in hi a phal deuh hleka wangin a au thom chu midang in an hremai si lova a au thoma wanga mi an ron tlan khom meu chuan a phone ruk sak tu kha alu tlan bo man dai to ni in a soya han ngai tu let ve ta la jona phone an ruk sak dan nen khana in ang viau ti hre theyang a han ti chuan ke chuan kalu bu ve ngut mai Raymond a bok chuan Jenny te in ka kalzo hnu in Katrina te in lam kha ka tlo le boka chuta chuan ke hotel neitu te fapa kha jona thian pa Katrina te ina ngei po alo len pui to ani ti ka hreboka ti chuan heng thil thleng zong le nangin voin lamai lo hriat bel ve te nen jona thi in amo phur thei tu le thil thleng thei om ang chu kan hual zim ta via wani ti hre theyang chu a han ti chuan ke chuan ani le hotel nei tu pa fapa chu vanuk chuak lopila zotila thil om dan chu apuang mayang chu ol sam fe a kaloti chuan Raymond a chuan chu tingot ani hleine India dan pui hian chu tingot ngotami vamana kutwa thlak ngot turin phalna min pelo IPC kan ti fo thin kha tu na chuan Bharatiya Nyaya Sanhita anti to ti teilo hrevem a hanti le du apeka ke chuan chu tiang soi du ngai lo eng tin nge chet kan lak le don ka hanti bul ngut thung Raymond a chuan kan vakalanga an in kan va hal hem mayang chu nui kur chunga ron tin min chhai kual na mai ani ti ka hriata wangin anui po ka nui peilo ti khan nang chulo han hole tala naktuk zinga ka ron biang che ka bike kha I hon le don em ni tia min zot le tin ke chuan ka hon mai lovin ka lo ti toy taka Raymond a chuan di mangche a si ta I thut te khan thu chor su
dimte inimong kha ngat de ro nui sung chung hian ati le a chan po ka chang lo chutia ka tel lova thil ti tura ne awang chuan ka lom em zoka ramite in lama len ngei tumin ka chuak zui ta ni atu khuwa lo wara tuk thuan ka ei thleng chuan Raymond a call emo a message se mo kala dong hau lo ma se tuk thuan kan ei kham fel chi atia chuan Raymond a chuan min ron call ta police station lama kalvat turin min ron thril zui ta keipo chu in siam zui ve ngal zung in ka in pe fel vele chuan ka chuak zui ve ta ni station ka thlen chuan inspector ramte thutna lampan zui ngalin inspector ramte le Raymond a chuan thilan lo soidun mala ka va thlen ve tak nuwa chuan tumdanga po mi thil zo fia tur le handop ngai te an om truma kan man zia thin room lama chuan kan lut zui ta ni room chunga kan valu chuan tlangwal lian lampang pakhat hi constable pahnin lo din chilin kan lu ve nuwa chuan constable pahni chu an chuak zui ngal thuaya chu tlangwal chu handcuff po ni lem lova kut kuang ku a thu fel a tin hetia thil ti sual po ni lem lo police uniform kan kalpel mai ang ai hian thil engemoti suala wanga police han ma chon hi chu adana dangin ami u pa na riau thina ma se chu tlangwale ro chu a mel le a hoi hera engma danglam na omlo ama zok chu ron tong ma sa atangin engwangin mo khang police ho khan min ron hruai ngota a hantibul muka Raymond a chuan pe hel kual hau lovin jona thi na chungchang a khan hriati nei ti kan hria in hotel room za somni palina thi kha aron ti ngal maka chu tlangwal chuan kan hotel a thi ti chu ka hria ma se in ok lumania enge chumi chungchang a chuan hria seminti a hanti chang ve faka a o tang chuan a zam hau lovani ti a hriat reng mai Raymond a chuan khamini jona thi mani chi a khan in hotel kota dam doi dora khan zolpidem tablet chi leiti ka hria chuan I thian pa chan nei kom jona hrai ruina atan I hmang ta ni lom ni a hanti chuan chu tlangwal chu ameng zau ko ka ma se dam doi chu eng dam doi po leila jona thi na ne na in kai hnoyani ti fin fia na tur engma in nei lo a hanti le chuan Raymond a chuan tlangwal chu ron pan hna in zorin tluang Mizoram police te hi alu tukle nangni angin du anga inbum kual the momin tiam ni ngun takin ngai tharo khamizan khan in hotel receptionist kha nangba nge in choli pe adan pa ngai a chuan khamizan kha zan khuwa le atuk jing da ruk thlenga duty turani ma se nangma nge in choltira receptionist na chu nangma ni thokta ni kha ti chuan room chunga tui in tur bottle in chhop zong po nangma nge in chhop veka room number 124 b kha engwang ngai poimo em ngei ni ti chuan khamizana in hotela CCTV footage zong kha engwanga delete vek ngei ni han soitele I soi du lovani po in keiman ka soi sakang che khang CCTV footage te kha I delete chan chu I ti sual hailana om na man ruatan mani hlawanga ni kha ma se in hotela thok tu te zinga thudik soinga man lo om si khamizan khan room number 124 alut nung berini jona lo thlen nu loka I hantlo nge ni kha a hanti chuan zorin tluanga chu ameng kun lap to mai heng thil zong hi Raymond a hian engtin nge lo hriat ka hrelowa ma se ka om lo hlan khan adu ang takin na alo thokani ti ero ka hre chiang viau thung zorin tluanga chu angoi ngul to maya athil ti sualina phak don ta ni a hriat wangte poni ma na le Raymond a jok chuan thazaya kan zo lai che hian khang thili ti chan kha soi mai la itana that jok karing tuna hian manini theina tur khop I thil ti sual kan hre chuak sa to evidence thaber tur CCTV footage lo delete veka wangot po khan kan man tho don che chumi chung chuan I thil ti zong engma abo bang om lovin kan chui chuak vek don tho bok jona phone le tluangi phone ruk tir tu kha nangmai ni tiro a hanti le chi achu zorin tluanga chu aron zuang tho thuta a koto pa atang to ni ti ain hria ni che kang chu
ama nai ber tu Raymond achu aron zuan tamaya aron nek phei ngal fuwa mai bok ma se Raymond achuan akut mang boka lo dang levin chiang zetin zorin tluanga khabea chuan akut veilamina handom zui si mayele zorin tluanga chu chuata akya van vor thoina tlungal tol mai Inspector Ramte le ke chuan nembet zui ngalin Inspector Ramte chuan henka fabun tir zui ngal mak bok chumi nuwa chuan athut na ngaya chuan dim lem luwa thut tir le nokin Inspector Ramte chuan zorin tluang I thil ti chu puang ro le kan custody ya nge hian police kut thlak I tuma kan dim hau don lo che nia dana po thiam kan chang ve to nge yang chet tho ma satui ni boka I thil ti puan ma chuan keima nge in ka vochar charang che a ti zui ta mia mai zorin tluanga po chu angoi ngam to lovani ang Raymond a thu soi zong zong kha thil dik vekani si a chu chuan a thil ti sual kha kan chui chuak don tho ni in a hriat tir ta deuh te pawni ma na pumhinga te chung ku ne na an in kara tanga bul tranin apa jela atan chana khan mo phurtu bera pumhinga kha angai tlata chumi awanga phubalak na atan chuan an chung ko poi khoi zong nge ya chet lak apa ina du tlata wanga ruam man na asiam zui tak dante jona akom tlang nel dante chumi nuwa aruam man na ti hlotling tura jona le tluangi phone ru tura midanga tir dan zong te chu asoi ta veka apoi mo lai berle kan la hriat lo jona thi chungchanga chuan Raymond a soyang chi a khan an hotel bul dorami sleeping pills chi khata leya chumi manga a hrai rui dante amuthil nuwa jona in o hlum na anga alan tir tak hrui manga jona chu are hlum tak dante ruam man na fel tak nei sa vekani awanga forensic lamtan le police lamte tan po chui zui thei mai lo tura glove nen engkim ti thlapani dan zong te chu apuang ta vekani ektin nge Raymond a khan thu dik hrema sabi khau silovin thil then dan tur om ang zong kha engma soidik lo nei mi alova ngai ruat na mai mang arin dik thei po ka hrelo zorin tluanga in puan na tang chuan Raymond a soi kha dik lo pakhat ma lo ani ti a chiang boxi hemi hring hi zong mi mak takani e veng khat pa huai sen khotlang thatna turani chuan tuma za pa lo le hriam hraia che tangai chang po a che chuak mai thin pumhinga le rui hlo zuar chunga in thlasung hau lo le rui hlo awanga hausa ni ti hriat le mi nan soi zui hlo chung po engte uala ma ngai lem lo a thil ti lama patuang cha le palu lul ve tak than thonga in kara thil theng chuan an fa te a let chuin nupui nei mai tur jona nun nei na tur pha chuti rualin zorin tluanga le apa po central jail lama tual tha case rip tak orin an tang zui ve nge I done a top ta